Malsawmna daifim thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai vek ule. Awle tunlaia kan buaina leh harsatna kan neih te, rilru hahna kan neihna chhan tam ber zinga pakhat chu mahni nihna a lungawi lohna, mahni nihna inpawm lohna hi a ni awm e. Kan hmel leh pianzia ah te midang te kan han thlir kual a, midang kan awt thin a, tin kan thiante leh kan thenawm te thil neih kan neih ve si loh te kan han thlir kual a, kan han ngaihtuah kual a, chutah chuan chanchhe bik emaw vanduai bik riaua inhriatna kha kan nei thin a ni. Kan hnathawhnaah te pawh kan hnathawhpui kan hlukpui ni a kan hriat, keini aia kaisang chak emaw keini aia hlawh tam zawk emaw kan han hmuh a kan han hriat khan kan lungawi lo a, kan nawrh phah hial thin a ni. Awle keimah tawnchhiat atangin thil pakhat tlem lo share ve cheu ka duh a, kan naupan lai chuanin TV hi kan en nasa thin em em mai a, chutah chuanin lemchan thiam te, zai thiam te, milar tak tak te, hmeltha leh pian nalh tak tak te a mawi theih ang ber a TV a rawn inlan te kha kan lo hmu thin a, kan han tleirawl chhuak chho a, khatiang ang an hmel leh pian ang te kan han nei ve si lo ah khanin keimah ah khan hlu loh bik emaw ah. Chhe bik riau a inhriatna kha a rawn piang chho a, ah tin keimah hi ka chhungte leh ah ka unaute nena khaikhin hianin ka te bik a, ah chumi chu ah avang chuanin chhaih hi ka tawk nasa em em mai thin a, tun thleng pawhin ka la tawk nasa a ni. Chuan khang hun lai khan keimah ah khanin hlu loh bik leh chhe bik a inhriatna kha a lo awm sa bawk nen khanin keimah a ah insecurity awm kha a rawn belh chhah phah nasa em em mai a, ka nun kha hrehawm takin ka hmang ve thin a ni. A chhan chu ih keimah keimah nihna ah khan ka inpawm lo a, ka nihna ah khan ka lungawi lo a ni. Amaherawh chu ka Krista a ka nihna dik tak ka identity leh Pathian tana ka hlutna ka lo hriat hnuah kha chuan khang pawn lam lan dan kha chuanin ih keimah keimah kha min rawn tibuai phah tawh lo a ni. Ah mihring te hianin kan pawn lam lan dan te, kan thil neih te hetiang ah hianin ah kan nihna hi kan inteh thin a, amaherawh chu kan nihna dik tak Pathian tana kan nihna dik tak hi eng nge ni tih i lo ngaihtuah dawn ta ila. Genesis bung khat chang 26 kan hmuh chuanin ah Pathianin anpuiin mihring a siam a tih kan hmu a, Pathian khanin ama tanin mi hlu tak leh mi pawimawh tak lo kha chu a anpui khanin a siam dawn lo tih kha han hre phawt mai ila, tin a thil siam te a siam zawh khan tha a ti em em a tih kan hmu a, khang tha a ti em em zingah khan kan zavai hian kan tel ve a ni. Isaia bung 43 kan chhiar chuan Pathian tana mi hlu tak, Pathian ngaia mi hlu tak kan ni tih kan hmu thei a. Han neih tawh ula a mak in ti ve em? Kei hi Aizawl veng pakhat a cheng, kan veng chu sawi loh kan inbul hnaia mite zawng zawng pawhin a min hriat loh kha engkim chunga thuneitu chuanin ka hming a hria a, a ta ka nih thu min lo hrilh a nih chu. Pathian tana kan hlutna te, Pathiana kan nihna te hi a ropui lutuk a, a hrechiang apiangin ropui an ti a, Lal Davida, Lal ropui tak pawh khanin Mihring fapa hi eng nge maw a nia i hriat reng thin ni? tiin a lo sawi hial a nih kha. Awle, khawvela kan awm chhung chuanin nun famkim emaw, mi famkim emaw hi a awm theih lo a. Amaherawh chu khang kan famkim lohna te avang khanin Pathian tana kan hlutna hi a dal phah ve lo a. Kan famkim lohna te, kan that tawk lohna te, khang zawng zawng nen khat khan Pathian chuanin min la pawm reng a, a ngaih a hlu tak kan ni reng tho a ni. Pathian ngaih a kan hlutna te, Pathiana kan nihna ropui tak te hi hre reng ila, chuvangin Pathian fate awm dan tur ang takin i awm zel ang u. Pathianin kan zavaiin mal min sawm vek rawh se.